Irana an pianga Shia Muslim ninan lo seiliana voina hian Muslim te Krista nena roi thleng turin an nunan hlan ni unau phirania an ming chu Shahina le Shabasate anni John Bradshaw kania hei anni nena kanin komna chu ani Triente u helai min lo tel puya vain kalome in hun hlutak min pega vain kalom tak zedani keni po kan lome u naw in ni mai pi alama phir in ni in ka hria adikem odike tunge upazok chu ke ma he ka upazok Shahin upazok ini angin nangma atangin tanila atra ang Iran rama in lo pianga kumengzat in ni thlengin ngein om kumsom pathum kan ni in USA kan pem in no panlai memory chu Iran afek ani mo oni e terana emni in chen oni e ole abulran nan harina chungchang kan soyanga engtin nge Christian en lo ni ti kan soi bokanga ma se Iran chungchang soin bul I han tan te ang Irana kalakal mi alova engtin nge Iran chu omle an society te an khotlang nun phung te ka hrami alova thil tam tak chu ain thak thleng to nge yanga ma se terana han sailen chu enge ani chia min hril them ka han soi ma sange tuna Iran hi kumsanga jakuwa somsari pakua revolution thlen ma angkha ani to lowa Iran culture hi mi tam tak terin dan ain adang lam karing Iran mi puitaril ruput mang hi Islam ngun ani lowa sa khona la tak ngun an lem lo an zaude uhuawani Islamic culture in atum ma a an omdan kha von nun ram an tum thin kumzabi pasari nuwa khan Iran chu Islamin thunun to ma se Iran culture chu Islam culture ani lo nan an thei top an chua Iran culture chu Islam sa khuwa ti dan le tun lai khosak phung in chopol ani bermai voina hian expert tam takte chuan Iran hi Muslim ram ni si khovela Islam sa ko be chana in kai roi lo sarkar ma saberani anti achan chu Iran ni puide hian Islam sa khuwa chu an chu san chak em wangani chu tiang chu engten nge ni theiti cover hedu ve keini khothlang lammi te thlirna atang chuan Irana I cheng ani chuan Islam chu I chua san theilawang ti in kan lo hria ahlom lutuk ti chu kan lo hriat dan ani ka kalchak pui du lutuk lo chewa ma se Irana ka oma Islam kania ka chua san thei tho ti na mi Islam chu sarkar chu na phallo ma se mi te chun an thin lunga Islam chua san chu an thlang thin an thin lung chu Islam ani to lo ti na ni chu kumsanga chu ko som kuwa vel khan Iran nu pa pani huneng ma chung California om ka koma Christian in khomna in khomin Christian ani to ani anni chuan Iran mi puite chuan Islam hi an hne to ti in kumsanga chu ko som kuwa vel dai to khan an soya kumsom ni panga vel lai aliam to ani Iran mi te chuan Islam an du to lowa malam pan an du to ani antia chu chu adikem o adik lutuk enge chan achan nama sabera chuan Islamic dan anga om tura in norna na sulutuk wangania Iran mi puite chu hunrei tak Islamic dan khir tak noya kumsomli panga top obbe ania Iran mi puite hian an che vela Islam ramdang te anglo takin culture ranan neya chu wangin Islamic ngun na in kai hruina hi an ning to ani Iran meichia California aron thleng dim hlol ka hmuwa Islam chu anin thu le Islam sa khu adu to lo thu asoya pathian chungchang hrim hi ka du to lo ti thlengin asoya achan chu pathian a hriat dan chu Islam zirtirna atanga a hriat dan ani miu wangani hun reipo alani lo kan la hriat reng ka ring meiche pakhat chu hijab akhum du lo awangin hremania vuaklum hialani kha chu tiang chu thunei tu te hmalak dan ania Iran ninol puiten kha meichia thina kha engtin nge an ngai
a phu renga lom an ti nge a om lo an ti Netherlands ram mi ten zir chian na an neya he an zir chian na statistic hi adik lu tu ni Iran mi pui za somruk te chuan voina hian Islam ni in anin chhal to lo ati ni za somli te chuan Muslim ni in an lein chala ma se za som thum pore te chuan ni tina Muslim sa khoti dan an practice to lo ni ti chuan za pahni te chau chu Muslim tanarin bur an to ni ati ni pui za som ko pore te chuan Islam chuan chhuwa san ani lo pu in a ming lekin Islam ania ti in anzir chena chuan a soini hei hi adik hle in ka ria tuna hian Iran rama sa kho thang chak ber chu Christian sa kho hi ani tlatani khata khan kan kele donia ka liam ta newspaper ka chhirania nola pakha chu hijab khum turin an tia chumi du lo nalan tir nan chun akor hlipa University campus chunga chuan underpen nen chau kong akal ti ka chhira chutiang chu USA amo sa Jerusalem ram Europa chau te emo theng turin kan be sayanga ma se hei hi Iran a thil thleng ani tlat mai ni he thil thleng hian alan tir chu lung oi lo na a so sang hle ti alan tira kha mei chu chung han enge thleng chi ale enge chung a thleng zel in 3M chanchin tharber ka chhera chuan tuman a omna chin an hrelo an mana a omna chin an hrelo a chunga thil thleng tur a hrelok vek nge yanga hetianga lung oi lo na alan tir ani chuan boina rap thlak tak atong don ti a in hrenge ngei don chu chun Iran thalai ten Islam an nin zia alan tir chiang lein ka ria ka thil siar hi dikem o dikte reng mai ole thil dang han pakai le taila siale suni te hi Islam ban bulpui ber ania nangni hi enge in ni kha Shia Muslim kan ni andang lam na khongai min hril theim Christian tena country thiam thai dan tu ra min hril fe thai chuan alom ngotang Iran mi te hi Sunni Muslim an ni shina mas kumzeli somnga vel liam ta khan thilin thlak thlenga oma Iran lal pakhat chuan Iran Muslim te hi Sunni Muslim an ni lo ti in a soya chuta tang chuan Saudi Arabia atanga ron ir chuak Sunni Muslim culture chu an thlo thlata hret threta ti chuan Iran chu an mani in Islam ti dan phung ran an cher chuaka chu Iranian an ni thei rolin Islam po an ni thei a chan chu Irana chuan heng culture pani te hi a in thren sang hloka chu Iran mi pui te chuan a hranga kaltir an tum ngar thinani Islam chu Persian culture nen hrang deya Iran kumthar po hi Islam culture be chan ani lawa man laya Persian kumthar be chan zel kha alani chu ni pui hunalom thin ania hei hi Iran Muslim te khovel Muslim dang te aya andang lam na chu ani Sunni le Shia dang lam na chu Iran mi te chuan Mohammed a thi nu a ai o tu tur chu amak pa Aliya ni in an ringa ma se Sunni Muslim te chuan ni love Omar azok hi a ai o tu tur ani ti in Mohammed a ai o tu tur chung changa anin hniala Sunni ho chuan Shia Muslim te chu liberal lutuk antia a chan chu Sunni Muslim a chuan zol nei lem emo pathian lem emo tar le siam phal an lo shrim ma se Shia Muslim te chuan chu an phal vek thungani Shia le Sunni danglam na chu Baptist le Methodist ko hranang hinge ni a All Church of England le Puritans ang hi nizokang All Church of England le Puritans ang hi ani deuh ber zok ome thurin in ang lo lam aim rin na an kalpui dan in ang lo lam ani zok ma ni chuwa Iran ram chunga ngei po hian Sunni Muslim te hi apani na ania Sunni Muslim emo sa khodong zui tu in ni emo Shia Muslimin ham thatna an nei angkha tu man an nei ve theilo Sunni hawin Shia Muslim an du lo na an lan tirani chuan heng pol pani te inkar hin boina a chuak thina in do na em chu a chuak lem lo ma se an inkar chu a lawang thin khop mai ole voina chuan in panin Islam rama ko hran phun tu in lo ni ta a
ahlom mela chuti rualin naro pui tak ani awangin aphuram em boka chumi chungchang chu soipui cheu ga du ani ma se chumi main engtin nge Christian in lo ni engtin nge lo thlen thei USA in lo pem nuwa Christian nita emni in ni a engtika nge engati nge USA in lo pem kumsanga jakua somsari pakua Iranian Revolution khan Iran mi te nun phung athak na sa ema khati hun lai khan US visa kan la neya kan chung kuwa chuan Iran chu sana USA pem kan titluta ani mi ten engtin nge Iran Revolution chuan Iran mi te athak dang lamti an thredu in karinga khongai min phil thayem Iran ram hi kumsanga jakua somsari pakua revolution ma kha chuan sa khozalin ram ani thina Iranian mi pui te chuan ram dang mi te ang bukin chu zalen na chu nuam an tia Iran chu helai che vela Israel dota khothlang lamram on tu ania ma se revolution nu chuan engkim ain thlaka zalen na zong chu lak bo ania kan chung ku chuan kan nei engkim kan chana kapa hi civil engineer ho satak ania kan nei engkim chumin lak saka poisa ane awangin chan le wang omlovin an lavek ani kumtin digit sari chuang hlo hi alazi in karia thlatin US dollar sang thum chuang chu alo bera alazi ang chungzong zong chu min lak sak veka ti chuan USA kan pema nunbul kan ranta ni arab thak le mai Iran rama in open line in oma enge Iran no pangdin munchu ni chiale TV kan neya American channel kan ena English in engkim kan en theya khothlang lamram channel kan en na salutuk heti la hian Islam movement chu ana sato em thowa Iran lallaka an hel hloma voina hian khati hun laya ladam te chun revolution an thil ti dekha anin chhir to zia an soi thin ole alom ome ti chuan USA in pem ta a Muslim in la ni zela US in thlen nu hian in chung kuwa chuan Islam ti dan in la kalpui zelem la kalpui zele Muslim ru tak kan nia tong trai hun zong kan tong trai zia kher lo mai theya ma se Muslim ru tak kan ni heti hun lai hian min hmu ni la engteka emo Christian ilani don min ti ta la kanu izat ngotang che USA in local chuan khoya nge inin benbel engtin nge an lo don son cheu California kan oma California hi mundang ain mi khol chunga an tha ma se tun thlengin min la fiama min la chaya sabeng tung khaltu min la ti thina ni ani tak chu fiam chainom na in la tok renga chu tiang kara chon inding tlata chu chon indang lamzia atelanga ni ti chuan ramdanga sa khodang om na huna in lokala khoi mulai laya chuanin mox te chu om mai thei ma se tlem chuan ngampat lo deuh na te chu in nei mai thei engtin nge Christian in lo ni tak dan min thil theiam high school kaltran tir ti a hian kan class ami ka American thian pani te chuan isua chanchin min thil antuma kumsang jakwa somriat ania private Christian school kan kala school thatak ani awangin kan kalani chu sikula chuan no pang pani hian isua chanchin min thila ke chuan du tok ro zuda hon lo chama chu wangin ala chuan isua chu khovela aron tira Christian te chu an lo cham le a ala chuan Mohammeda aron tir le a kan lo hlo tling ta ni hi bin han en ula nangni ain kan thazoka chu wangin second class sa khuwa chanchen himin thil to su tuna kan omdan hi first class sa khuwa nundan ani ti in chiang takin ka hrila chu karil ru tak tak po ani atha hle mai chu tran phung het lo tu ka ni maro chu pathian thu manga tran phung siam na ani lem lova nung chang manga tran phung siam na ania adik ka tin ka thiam tak zet ani ale sahin engtin nge Christian chungchang chu iril ruwa ingai to tran dan le abul tran na chu pathian in ka u nau pa thin lunga na a tho atangin in trana anung chang en ton tlak ani na tele
atong try na te chuan kan thin lung le ngai to na thu soya ka unau pa Christian han ni chu kan do le a ani taka chuanin kan ti du da ani ataksa chu kan ti du da lem lo ma se tongka le ril ruwa en ran na kan neya ataksa po ka ti du da teu khop mai a oma ka thama ka soi nok noka bangdeng dop khopin ka voma palian le chak kan ni lem lo ma se engtin nge khatinga chak tha kha ka nei ka helo reng reng pathian atanga chuak ani lo ti ero ka chiang ma se anung chang le atong try na chu katan eng ania Christian ani tak dan chu ama in ril chiang thei jok cheanga chu anun chuan min ne em ani ole Christian in petak nia in lo than chho zel dan te po kan lo sei zel tura ngai la sabas engtin nge Christian iloni tak dan min ril ta che Islam ru tak ni in kan lo sei liana kum som pariat kan ni lai ni ya chuti lai chuan kanu le pa te chu irana an let le a chan chu ka pa chuan USA a po chuan in engkim hlo le veka investment atia akal fu theilo ni iran rama let le a kanu poina nu dewa azui ve le a kan kuta chuan engkim mai chu a omta a heti hun lai hian fast food restaurant a ka thoka zan khat chu ka American thian pakhat hian party na ekalang miang atia ke chuan ole kan kaldonia tin ka changa American party na hian kalakal ngai mi lova enge thleng tur po ka ngai to thiam lo TV a chon ka muthin ma se ka mit nge ina taka kala mulo ni chuta chon ka kalvea atu ka hota ka hot lai hle ani chu partia ka kal chu ka in chhir ta em maya ala ka phat san nin ka ria chumi zinga chuan ka ruma ka tong traya ka taksa te chu ka chuma ala hne na ngai dam ka dilani chutia ngai dam ka ti lai chonin ka taksa te chu ka hrema ka sul ngai dam ani theinan chuting chonin ka ti vak ani chutinga ka ti na sat po le pathian atanga hla zual so ne in hria na ka nei tatlat maya khamon na ka nei thei ta reng reng lo ani chuting chon ka ti zela min somthum ve lai te po ani mai thei atopa chon ka beidong ta a karil ru taksa le tharau chu azoi nok maya chuata chon no pang ang mai hian ka trap ta hom mai ni ala hming chu kalam to lo pathian ti tongkam ka mangta a pathian ti hming chu a neutral em a buddha ni theya isu ni theya adang po ni the chutia lalpa min tran puiro tia ka tong trai tak nu chuan isu chu ka ruma alo kala aronin larta ni chu atak chuan ka mu theilo ma se a chen chil na ero a om chiang ti ka ria tharau thiang lim kal tlangin ron kal nge chu ka helo ma se pathian chel chin na bo ruak chuan ka rum chu alua khat ti ka ria a chen chil na chu anna sai na chak em a dil tuya lung kan vom lu phone in dil pum atuam chuak ang mai hian ka rum lai taka tang chuan a chen chil na chun kil tin a fan chuaka ke chu ka dinga ka tong theilo enge ti tur ber po ka helo room chu ka chu sana ka let le a alo lo om reng anu rei lo te chuanin akiang ta a chu ve le thamon na ka nei ta nei chu tiang anga thamon na chu kala nei ngai lo hrem hrema ngai dam ka ni ti in hria na ka nei ta a zan ma sa ka thil ti sual ngai dam ka dila chu min ngai dam ti ka hria ma se ka sual na zong ero ngai dam ka dil lo a ma zana ka sual na ero ngai dam ka ni ti ka chiang Bible in isua chaw in sual ngai dam thei ti hi kala hrelo hrima chumi nu chuan engkima in thak dang lam ta chumi tlai chuan muslim danin ka kut ka sila tong trai turin ka in bot seya ka tong trai man ruwa ka la puan ka pha ka thing theta a tong trai thu cham chu tlar khat chu ka soi man chumi ka soi zo chi chuan hetia tong trai hian omzia pakhat ma nei lo tin ka soi chuak ta a hetiang hian tun hmain kala ngai to ngai lo hrim a ma chi in pathian chen chin a du om moi box si ka chang zo chi a hetiang a tong trai hian omzia pakhat ma nei lo ti ka hrechiang em ani ti chuan ka puan pha chu ka la banglama chuan ka vom phei ta ni
ka pian pui tong nei chuan ka tong traya ka pian ata avoi khat nan pathian ka mo zia chu kain threta ma se chu khoi ange a om ka hresi lo chu ta tang chuan pathian zon mu tumin kanun chuan malam apan tran ta ni ka u nau pa hi ka kianga om vereng thina nia ka thil pal tlang zong min hriat pui tu ani aro pui hle mai chu izin kong chu kan hriat bel zel du tlat mai ti chuan engtin nge rong bol na in zuan lua chu in rong bol na kal tlanga muslim ten isu an lo pom ve tak zel dan po kan la hredu zel ani hole tun tuma chuan kan du tok hri photanga episode dot le an testimony ngai nom em ngai thak sun zom na kan nei le anga chumi huna chuan kanin hule don nia